Genghis Khan Mongolia ram chu Asia khomol pui ram lian lem lo takania nam sang sang omin chu namte chuan in do fowa rorel tu big than lawin laram terau te chuan an mani rama rowan rel fir fer mai ni an zinga chuan khovel ram zau ber mai rorel tu alaron piang don ti hria tu ma anom lo Genghis Khan chuan Mongolia chu rampum khata asiama kumsom sari chungza chu Mongolian sipai te chuan Indo na renga tlom zo ka tan lai han nei ngai lo tun thlengin khovela an nia ram la zau chu British ho chau kha han ni chu po British ho chuan tuipui kaltlanga an ram la kha tel zui khomol bi ga chuan an nia ram la zau anom le to lova an lo om ngai lo bok Alexander the Great ram nei zong let li ya zau an thun hoya da in rom ram lak zong let ni la zau chu an obok an ram of his to 10 kachun square miles maktadoi som pani ni hialin an soya Africa khomol pi tiat z khothlang lama Poland ni in khochak lama Vietnam mari hial ni soya ni mitam tak thatin nun rong vi wangin langma se sa kho zalena du mi hani vetlat in tilhum lein soi sak ado dalin in ti du dalain soi sak ado dalin sum don nalama ma tharna sa takala in ahun lai hian avoi khatna tan international postal system ramsang le khain thon ton theina akal pui bokani Genghis Khan hi alai a ming chu Temujin ti ania kumsang khat za somruk pani vel khan Mongolia le Siberia in rina bula alo pianga ziak tu then khat chuan kumsang khat za somruk par thum antina in kumsang khat za somruk pani hi apomom bermai apa chu yesukhe ni nanu chu hoelun hania an mani hi Borjigin nam ni in Kabul Khan kumsang khat za malama Mongols nam ho China la ka lo tho ho tir to tu thla kal zela ni bok aron piang chuak chu akuding lam hian thikhar aron hum chu wa maya hei hi miro puila ni tur chin chiana ngai he apa hian anu hi ti luina nei ni in heng hun lai hi chuan in run lai in tha mai an lo warin in ru bo te chu hathleng ve fo reng ani chu tiang te ni wang chuan Temujina hring nun po hi tharum tho na lai in pong nek na chuan a chi an he vel he ani tinanu hian Mongols te khotlang nun phung le an chevela nam te naw ho in lung rual poimo zia hi Temujina chuwa zirtir ve na sal he boka kumkuan in apain nakina anu puila ni tur atana an hual hne a hruaya chutia ani ada holam chu an thenom nam Tatar tribes te chuan choelo somin an ama an chunga athil lo ti to te wangin a hremnan turin an hrai hlumani chutia pa boral ti a hriat vela chuan lal ni tum chuan an in lampanin a hong hal thuaya masen mi le sa te chuan chutiang naupang lal nei chuan lo du ozong lo maya a aya a unau pa dektar chu lala anda ta zoka nima sela Temujina chuan an ramwa na a unau pa chu thatin a aya alo lal ve ta thungani makvedau mai chu Genghis Khan alem zia a phal mi alo alim siam emo poisa thira alem da pokha adu reng lo athi nuwa alim thla hi mu ani ve chawani Genghis Khan ka hanti hian Temujin kha ania Temujin ati kan han soipoin Genghis Khan ani ti kha lo hrethiam mai donia kumsang kha za somsari pariat khan kumsom paruk mi chak ni in anupui board nen in nein pas fapa palile fanutam tak azat chi hriat lo an nei heng hia anupui hi Konkirat tribes ni in anni nena in thian thatna siam hi Temujina thil tum pakhat le anin nei ma chan te po ani bok anin nei nu lok hian anupui hi namdang Merkit tribes hoin an ruk bo saka an lal nupuya an pea a chan chuale nuwa fapa jo chi chu aneya Merkit tribes lalpa khan nupui anga aneya wangin jo chi chu Temujina fa ani ari nomlo ma se nupuya mangai ema wangin afa pomin borte chu po chu nupui angin apom le ani tin borte ne na an fa ni lo chuan alal thutleng an lo arem lo bok heng anau pan lai le achan chin tam taki Mongolia le khabu hlui The Secret History of the Mongols atangin kan hret he ani he le khabu hi Genghis Khan athi nuwa han ziani he kumsom ni ani in atan rol puithin nam tai chu nam te chuan salan mana salangin han tan ti re lopa ma se ma man tu zinga chuan ama khongai tu han lo om ve lau
ani zara chuan atlan chuak thei lawa a unau te le a thian te som khomin sipai pol lian vak lo hadin chhota relo te a pol chuan mi sing ni an tling thuai mai an nam ha sabera chuan apa phubala kani tatar nam te chu bein afapa fit an mi pa fit thum chin jong chu a tha sak vek mai ni chumi nuwa chuan a mel ma tai chi nam ho ama mana salatan tir tu te chu arun le a sakor chung chuang sipai tam tak mangin na hne le bok an lalpa chu anung chungin tuisowa a thlak nge nge ama do twal tu tan chuan arongin poisa ka nei reng reng lo ani an nam lo ti thin dan ang lo takin temojin a chuan a thurwal puyatan a chung khat manglovin tlingle tlaka angai amang thina ama kal zonga chele do dal tu chu a that mia mai ni an thenom lalte po a thata an mi te ero zo in an lam tanga tu an lama tang turin a thlema ti chuan a lal narama chuan dalam chuan zau lama lo pan ta zelani sakho zale na ngai sang tu kan ti to kha ama zui tu te chu Christian te Muslim le Buddhist ani nuai mai kumsa kha zani paruka chuan naiman nam ho Mongolia mun laili le akho chak lam thurun tu te chu runina hne le tamaya tuna chuan Mongolia ram chunga ama han ter pha hanom talau chumi kum chuan in to khom run pui buat sain ama chu Mongolia ram lala hain puanga aming kan riat tak zel le lar pui tak ber Genghis Khan khothlang lam chuan Genghis Khan an ti ve thunga universal ruler ti ni na he van hui khuwa vela ro rel tu ti na hani berang chu chumi ni na chu alo pu chhota a mitin rengin Genghis Khan ti chuan han re chhota ni tuna chuan an ma ni nambil mai ni lo mi mak ta duai khat zet ai oin ro arel ta a alal rama chuan meichia salatana zorle hral a phal lawa ru hrem na po thi ani mai zia le chiar lama masona nasa takina kalpuya kumtin chiar pui uruk takin a kalpui bok Genghis Khan nan hetia Mongolia rampum athun hoya da thena chan sang a om theyanga amai ro chu a poimo ber ero asipaite ayan kol dan le indo dan athiam chung chun na hi ani ome en thatu pol din in chu mi te chuan mel marama en thla na han thoka an ral thuam siam dan le an thuruk te han varu chu zung thina chu an chakna nar poimo takani Mongol sipai singriat je chuang zet te chuan an tong to be ngot ngai lowa mei khu le mei cher mangin thuan in thon ton zung thin bok asipai zong te chu thal ngul le ompho ngun nam le virvom man pai beka Genghis Khan po hian iplian tak chole man ruwa a thom no hak thak da na a kreng thin ani chu bek a chu tuilu thelo siam ni in tuilian le luidai kai do na han tang ai em bok sakor chung chuang sipai te chuan ngun nam fele ompho hreite le thir kual melma sakor chung chuang te han po thlak mai na tur chi han pai reng boka chuba kan sipai te hi sakor chung chuan thiam chung chuang ni in an ke ringot po in sakora an ham tang thiama an kut pan hi chu thalka na le fe han kho na an mang thiam em ani an sipai te hi reson dam doi le man ro dang phur te chuan an hnunga an zui ve reng thina chu wangin chuan chamin nanom ngai lo chuan sipai te ril ruat chak thar reng thinin ati phur thar sa reng mai thin ani Mongolia ram hi bule bal thanna mun nani lem lova chuba ka aram leilunga hausa te chiam lo bok chutia mi hringan lo pun tak zela chuan aram chung hausa na chuan hadai ta meu lo mai ti chuan lo thei lovin ram dang runa nei chu an ti alo ngai ta ani khochak lama han hoya chaina ram chuan han chila tipu ta hle mai ani Genghis Khan chuan ram danga be masak ber chu zizia lal ram chaina mar thlang lama mi chuania kumsang ni khadzani pasaria betanin kumsa khadzani pakua chuan in chuan khopui chu athleng chhotan ta a sipai dang anglo takin Mongols te hi sakor chung chuang sipaya anin na thui em maya sakor chuanga thalka chu an thiamin an cheram em bok ian chuan an thlen chuan sipai tam vak lo chuan a han be masa a then nan lo bi ru thung a be tu te chuan a han tlan chiat san le ria chumi tlan chiaron tu te chu a lo bi ru te chuan an lo be thunga ruang chai che thlakin an suat ta chia mai ani an rin lo dan dewa be an nia wangin Chinese te po an zam chedera le na han chan thei pha ta ni
Mongol sau chuan Jin Dynasty China mar thlang lama mi po an in pek du lo wangin an beile le bok kum sang kha zan hi som pakhat atanga kum sang kha zan hi som pali chung chuan an khopui zong du tuna Beijing lo ni ta chevel runin mipui tak khopui chunga an ral tlana an hual tlat bok sia wangin kul chunga chuan mihring an tamin ei tur chuan hadai talawa tra matlata ni an si pete chuan an ma ni mi le sang ei sing engemaw zat chu an that bok ani kum sang kha zan hi som palia chuan chain jin lal chuan in pek mai chu tha hria in Mongol te hi silk tam tak silver rang kachak le sakor tam tok tak an petange nge ni ma se jin lalin kai feng khopuya an ro rel na ina sona wangin Genghis Khan chuan an ren na bo chia pu in jongdu khopui chu ati chele tavek ani kum sang kha zan hi som pakua Genghis Khan chuan Khwarizm Lalram Tunhua Turkmenistan Uzbekistan Afghanistan le Iran chu arun le bok an lal nen chuan sumdon na in rem na han siamangin sumdong atira ma se sumdong ta chu otar governor chuan en thatuwa ngai na lo bei ba ka an mana an bung ruate ru bo ani bok chung thu hre chuan Genghis Khan chuan an mi man te tlan chuak turin ami te hatir vele khala ma se an lalpa sa Muhammad chuan Genghis Khan ami te chu lo tha sak ba ka an lu chu Genghis Khan an hena aron thon bok ani ti chuan le kum sang kha zan hi som pakua chuan Genghis Khan a thin rin chuan sipai nuai ni hruain an mel ma khopui lian deuh Bukhara Samarkand le Argens te ba ka kul nei khuwa reng chu ti tavek maya za ngai na reng alan tir lo mitam tak chu indona atana be turin na zuwa thunga ral phatonga tantirin heng ho wang hian asipai tam tak zuwa azwa thei phani mi engmazat thatin mithiza thi chut sen po an nilawa an nun rong em awang chuan an then om rama po an minga than pha in an hlau em vek mai ni aram chunga thil nung to phot mihring emaw ran emaw po ni se an that vek mai ni kum sang kha zan hi som ni pakhata chuan Sa Muhammad ale afapa po chu manin an that vele bok mihring luru naupang pitar putar le thalai deuh te chu an tiang ur maya mun tin mai chu mithi na khat an ringot maya chu chuan an che vela nam dang om ve te po ati hlau thongin Mongol sau chu an rap em vek mai ani kum sang kha zan hi som ni pa chuan Genghis Khan chu Mongolia rama le in ram oppo zau to kher mai khotlang rama lama Caspian Sea in khosak lama po Japan tupui thlenga huamani amai ro chu Khwarizm ram arun laya sipayan tho ve du lo wang le an hela wangin zizia lal ram chunga rorel mek tu tangu tho chunga alungoi lowa phubalak tumina pan le ta cher mai an khopui ning hi chu beina ti cheveka tangut lal tha de chu an vaina that veka tangut lal ram chu alo top zui tabok zizia ne nu lok chuan Genghis Khan chu wan doi thak tak main kum sang kha zan hi som ni pasari kum tir lam khan asakora train atlapal hlau maya tha chuak thei talawin August ni som pariat kum sang kha zan hi som ni pasari khan aboral ve ta ni ziak tu then khat chuan thok lama har sat na hanei wanin an soi thung a thi nu hian ama du dana ngein a thlan hi tu ma mu theilawa siam ni in then khat chuan ama phum tu te chu tha vek an ni nan soya then khatero chuan a thlan thupna turin lui chu an luan koi tira a thupna turin lui chu a thlan chunga an luan tir ni nan soi ve bok a thlan omna hi a pian na hmun ken a kian na hmun bul ken ti tlang le onon lui bul vel ni in an soi ani